He Pakim chibai. Aw chibai le. Zanin a inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh ha. A hma kan inkawmna gas chhe siam dan chungchang te, ha tih var dan chungchang te, cooker tih phit dan chungchang kan sawi te kha viewer ten hlawk thlak an ti hle mai a. Pu Kima hi a van talented tak em tih te kha a awm a. Pathianin talent ropui tak mai a pe che. Tin, Mizo tawng upa te hi i tui em em mai a, i tui chilh bawk a. Zanin lampang pawh khatiang lampang kan han hrut leh tur a ngai ila. A hmasa bera kan zawh duh laia che chu khawchap kan tih hi a awmzia hi hre lo kan tam hle in ka ring a, kei pawn a awmzia hi ka la hre miah lo mai a. Hei hi bul tan nan kan han sawi fiah dawn a mi? E aw a mi ai kha chuan ka hre bik a ni lo a, amaherawh chu keimah hi ka naupan lai atanga pitar putar te hi ngaina a thil zawt dil chhut deuh deuh a zawh hi ka ching a, khang ka sawina thin khan min tanpuina hi a tam em em mai a, thenkhat chuan pitar putar a bula am te pawn peih vak lo ang a, mahse kei chu ka danglamna chu tun thleng pawh hian ka nia Mizo society kan Mizo tawng humhalh chungchangah te hianin A tunlai phei chuan tawng dik lo hi kan hmang nasa lutuk a, kan lehkha ziakah te pawh ni se kan tawngkam chhuakah pawh hian khatiang kha a ni ta a. Chuvang chuanin tuna min rawn zawh pawh kha i khawt khawtap i tia tia mi kha min rawn zawh dan kha eng nge? Khawtap awmzia vel laia kha. E, khawtap kha maw? Aw, tihian ka sawi ang e. Nia, hei hi chu a hriat loh ve theih khawpin ka ring a, kum naupang kum sawmnga chin hnuai lam phei chuan a hriat loh theih viauin ka ring a, ka hriat bik vang ni loin ka tawn hriat tawh ka pa te atanga ka hria ve mai ka nia, chu chu sawi chhawng tur mai ka nia maw? Tichuan, i khawtap hi kei pawn ka hre ngai bik lo, ka hriat tan ve na chu hmanah khan mnf ho ten i ICP kah kha kan hre vek ang a, tum khat chu a kum tak ka hre lo a, keini hi dinthar awm kan nia, tanhril chu han leh lan pawh leh lan theih tho rual khan a hahthlak ve lutuk a, hla ve tham deuh hlek a. Chuvang chuan Presbyterian Kohhran ho khan upa ho kha kan ina an lo kal a, tichuan biakin sa tur khan ka pa khan an sawm a, tichuan zan riak a a ngai a, tlai tin a haw tur chuan a hla lutuk a, an lana chi zia zang kha a ni bik lem lo tan hril chu. Tichuan, kan chuk thawk chhuak ta ka pa'n an riakin tichuan kan thil biakin Presbyterian biakin chu kan sa a, bang te pawh kan ping nual tawh a, chung te pawh chu rangva te pawh kha an chi vek tawh a. Tuk khat chu ih hei romei tih dawna romei ni si lo. A mak deuh khan kan bul velah te leh hla deuhah te khan chhum ni chi si lo hian a zing chiai chiai mai a, tah khanin putar puipui te tawng mawi lo ni lo se tih te khan biakin tualah khan a rawn pung khawm ve thin a, tunah hian chhangthawp hi a bung deuh bawk khan bunga kha kha a bung lehlam pakhatin a bung lehlam pakhatin chhangthawm tlawn khat kha tikhanin kan ei thin a, khatiang khan rawn beisei ve a, khangte pawh kha thingpui tlum leh chhangte beisei ve avang khan a rawn tual zawlah biakin tual zawlah khan a rawn pungkhawm thin a, tum khat chu chhum a chu romei ang deuh kha a rawn zing chiai chiai a, kan bul velah te leh tla chhe lutuk lem lo ah khan romei zam ni si lo khan khang te kha eng nge mawni le eng nge awmzia le vang vak ve le khan in ti nauh nauh hlawm a, tin kan thil biakin kan sak chuan tikhan inhlawh te pawn awm atangin an innghat tlan chhuak a, kohhran ho te kha tikhan hun kan hmang thin, kan hun kan hmang thin a, tichuan chu romei ang deuh mai rawn hling chiai chiai kan bul velah te khanin phui mup chu ni si lo a, romei a dip ti dawn ila ni si lo, kan piah hla deuhah te pawh khan a awm chiai chiai mai a, kha kha eng nge awmzia le tih te kum sawmkua leh tih te ho te kha khang lai chuan la tam a, tikhan ih An sawi sawi ka pa khanin khawtlap an tih hi ni thei mai lo maw le aw a ti a, chuan ka pa pawh khan ih a hre tih awh chu chiang takin a sawi fak ngam bik lo va, chuan putar kum sawmkua leh tih vel te khanin a tun hma chuanin a khawtlap tih leh khawngen tih hi khaw dang dangah chuan a lam dan te pawh a lo hrang thei a, Khawtap tih leh khawngen tih chu thil thuhmun an sawina a nia. Chu chu lal an thi dawn an lo ti ngai kan pi leh pu te chuan hmanlai chuan lal thi tur an awm an lo ti thin e tih kha an sawi a maw? Chu chu kei pawn ka hriat tan tirhna a ni ve mai a. Hei chu chu ka tlangval ve lai a nih chu, nupui ka nei hma daih a nih chu. Chu chu a lo ni ta a, tikhan Ih, tin, khami khawtap ka sawi rual rual khan thil pakhat min zawh bak han ziah tel ka duh chu, zingah khanin kan han bung tur hna kan thawk tan tur kha kan han kal khawm sak sak a, biakin kha a bang te kha kan ping tawh chung rang vang kan ti tawh a, tichuan kha lai khan biakin chu la kawrawng viau a, tuk khat chu rul tuha hi biakin chhungah khan a lo inkual rei mai a, Kei hi rul hlau lo reng reng engah mah ngai ngai lo ka na tun thleng pawn ka hlau lo rul hi. Chu chu khan ka ke lawng khan kan per pawp a, per hlum ka tum a, ka lo a ang reng khawp mai ka tia tun tu hian chuan a nal pulh pulh mai a, vawi thum ka ke kan tum leh chiah kha a lo inralring ve tawh aniang chu ka ke pha chungah hianin a min lo chuk a, a ha a ha kan ti dawn nge ngho kan ti dawn nge a tang a ka ke phah chung lamah hian a tang a tia ka ke ka ding lam kan khai kan leh zawng khan a kang chho ve a rul kha tia ka thla leh khan leiah khan a tla thla ve leh mai a thi ta sar sar mai min chuk na lai chu maw tichuan a thi ta sar sar mai a Dettol te kha han la teh u nga tinge i rah kher kher emaw le vuak hlum mai tur ania min tia min hau a thenkhat khanin tichuan min kil bial luih mai a hnathawk thei lo khan rei deuh minute 15 vel kha kan thu a kan hna kha kan chawl lo thei si lo va tichuan chu putar ho te chuanin i kaw chhung engtin nge awm chutiang khatiang a sa hut hut em eng an ti ka keimah ka hlauhthawn a nia a sa deuh mawni le ka ti tikhan mahse khatia kan insawngbawl chhung khan Minute 15 chu lo ral der a niang chu a hei minute 15 ral daih tawh mai a i khaw lo chhia va anih hi bawm ti thlawh khan i lo chek hlum leh ta tho tho sia amah kha thi tur zawk a nia sin mawle rul chu i khaw lo chhia va anih hi tunah hian minute 15 hei kan la en a sana hi a ral tawh a i ke pawh vuan a hun tur a hun tawh lutuk i khaw lo nih khan tia Kei pawh khanin ka hlauhthawnna zawng zawng kha a bo ta vek mai a. Hmanah khan Hualta khua khan rambuai lai kan han tlanchhiat khan tlangval pakhat kha rulin a lo vat lai kha a chuk hlum tawh si khan keimah khan hlauhna na men lo khanin min rawn turin ka hlau ve em em mai a mahse a na miah lo na ka ti miah lo a chuan rul kha ka lo chek hlum kher kher kha pawi an ti khawp mai a, a rul hi thi ngei ngei dawn sin mawle an tia khawtap ka sawi lai mek ah khan khalai kan hrui biak in sa kan nih vang khan khalai ka thil tawn pakhat kha kan zep tel lawk a ni chu maw. Umm a tha hle mai a. Chuan i kan hawn khan ka nu ka hrilh a ka nun i pi chhu i chhun a nih chu i i pi pawh hi thlawh laiah a ti a ya nge maw ni hlek hlek a ti thin a tichuan hnim te kha lo awm ve tawh deuh thlawh thlawh laiah khan rul tuha hi a lo vial ngawlh ngawlh mai a a rul tuha chu thi daih a tih thu kha ka nu in min hrilh a maw rul chu kha ka lo haw lo niang chu Tichuan, kha kha kan zep tel lawk a, tichuanin khawtap an tir chuan chhum chu lo zo mai ang chu zam chiai chiai kha a dik dawn leh dawn lo pawh chu engmah kan ngaihtuah zui chuang lo va tikhanin hun a lo kal leh ta deuh hlek a, tah khan engtia rei nge karah khan thla engzah nge tla zep ka hre miah lo va, kha lam ka chhinchhiah lo va. Lal an thi dawn an lo ti thin tih pi pu te khan an lo ti thin kha a lo thleng IGP kha a hnu lawk khan an kah hlum tak kha Mizoram chuan kan hre vek ang a maw? Pi pu te sawi zawng zawng hi chu a dik vek bik lo anga dik a awm a dik lo a awm bawk a kha kha chu a dik ve khawp mai khawtap kan tih ang chi romei ni si lo romei ang tak zing kha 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 lal an thi dawn an ti kha kha an lo sawi pi le puna an lo hriat kha an lo dik hle mai min rawn zawh tak ah chuan tih kan sawi lang duh ni chu IGP kha hnu lawk ah an kap hlum ta sia maw. A pawimawh mai a. Chungte pawh chu tuna ka tawng hretu te hianin upa deuh chuan hriat awm nga tin upat ngawt a hriat theih a ni lo a khan mi kha keipawh Khalaia biakin kan sak laia khatianga lai tak khan Romei ang tak Romei ni si lo rawn kal kha an sawi khawm atanga kei pawn ka tawn hriat ve chauh kha ni ta maw? A thleng dik em em mai tihna ania maw? Tin, kan sawi tawh em pa ka hre lova, ah kha chu kan sawi tawh in ka hria, ih pa pakhatin kan kawmthlang pa ina khumpui leh chungchanga kum khatah ruang pali an inchhung atanga chhuak tih kha chu kan sawi tawh tur aw. Aw kha chu sawi tawh lo mai la, ni e, kha kha chu khang te pawh kha an lo ngaithla tawh nge tawh lo ka hre lo a, thleng dik a pi leh pu ten thiang leh thiang lo an tia an lo serh hi i thangthar te hian kan han pal pawp pawp mai hi a dik lo em em mai a, an ni pawh kha kan kawmthlang pa pawh kha thenawm pa ho khanin an zilh a, khumpui let su upa duh lo an e thiang ngai lo, ruang a chhuak duh an tih pawh khanin pawisa lo khan khum khumpui dahna hmunah tap a siam ta daih a, tichuan khumpui awmnaah khan tap a siam a, tap awmna khan khum a thlak thleng hlawk tih nan khumpui leh chu chu kha ruang li chhuah kha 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 chu kan sawi tawh chauh a sawi ta lo mai tai la maw? Chuan eng nge ni leh ang? Tawng upa lam kha Mizo tena kan hriat loh pui pui ang chi kha tawng upa lampang hi i tuipui hle mai a, khalaiah khanin tawng upa tlanglawn ve deuh hlek ang chi te sawi tur an lo awm em? Kan la sawi nge sawi lo ka hre lo a, kawl ui chungchang hi saw sawi tur ka la nei maw? Nia, in ngaithla teh ang, kawl ui awmzia te pawh hriat a chak awm alawm mawle. Awle awle, ni e, kawl ui tih hi i kan hre vek, kum sawm nga chin chung hi chuanin hre lo hi Mizoramah kan awm i ka lo ring ngai lo a, i kawl ui awmzia hi. Mahse kan zawt kan zawt a, kawl i kawl kulh ah hianin hman deuh khanin kan nu in damdawi a lei dawn a, damdawi dawrah khan nu pakhat khanin aw khai ruah sur duh si lo a, khual ah chu kheng deuh vung vung mai sia, a van hrehawm tak tih thu kha kan nu damdawi lei kha a bulah khan a lo tawng satliah mai mai a, kan nu khanin a. Kawlui pawh a bo leuh leuh tawh kha a sur dawn hnai tawh ang a ti a, kan nu ai upa daih zawk kha nia damdawi zuartu kha hi kawl kulh ah hian maw? Kha khan i nge kawl ui chu a ti i kawl ui hre lo mi a ti a kan nu in a lo haw ve leh khan kan nu khan min hrilh a, hrinawng i nge kawl ui chu a ti a, kawl ui chu kei pawn kan la hmu bik lo a, mahse kan pi leh kan pu te atangin tun mah atangin Kawl ui te chu tun thleng pawh hian naupang tan chuan hriat a har anga kum sawmnga ten tan chuan kawl ui te chu i lo hriat ve ka ring asin mawle. Kawl ui chu ruah an sur loh vang vang a khua te a khen hianin kawl ui a rawn bauh leuh leuh chuan upa te chuanin e va lawmawm ve hei ruah sur dawn hnai niang an lo ti a, ruah hi a sur nge nge zel bawk a. Tih thu kha hrilh a, e ka vawi khat hriatna a nia tia damdawiina nu kan nu ai upa daih chuan maw kan nu khanin a hrilh ta zawk a. Chu chu tunah pawh hian hei Kawlkulh-ah pawh hian hei ka zawt ka zawt thin a, thil hi kan Mizo nunphung kan pi leh pu ten a ser leh sanga kan lo neih te, thiang leh thiang lo kan neih te hi ka rin ai hian an lo hre lo a, tih pawh hian tunlai hianin chona thar min pek avang khan vawiinah pawh khanin Sawta tui bil ka pe a, tah chuanin kha pa khan a hei Pu Daniel te nena inkawmna te ka lo ngaithla bengvar thlak khawp mai chutiang khatiang a lo ti a, ti e a va lo awm ve, mi aiin ka hria ni lo mahse mi rawn zawt ve si a ka hriat ang te ka lo sawi a, mahse thil hi hriat loh theih khawp mai a ka ti a ni kawl ui nang i hria em ka ti a pa pakhat a nia thlan mual veng ami kha. A hming hi chu ka hria a, a ti a. Ani awmzia i hria em? Enge ka ti? Hre lo tlat chu lai chu. Amah pawh ka la hmu lo va, kawl ui hming hrim hrim chu ka hria a, a awmzia ka hre lo, a ti a. Chuti nih chuanin chu nang pawh chuan awmzia hriat loh te chuanin patling pui ni ve sia nga ti hriat loh leh ka ti a, a nui a nui hak hak a. Chu chu a lo hriat loh ve thei dawn khawp mai chu chu kawl kul pawh hi ka ti thin a, hei ka ai upa pui pui te hi a cho Mizo tawng leh thiang leh thiang lo te leh thil hi ka hriat bik vang ni lovin ka zawt thin a thil hrang hrang te tin i chan i group ah hianin phone ah te pawh hian kum sawmruk chin chung lam chhan a aw ka tia zawhna Mizo dan te chi hrang hrang ka zawt a mahse Mi rawn chhang thei thin hlawm lo hi mak ka tia, tin i kha kha a thil hi lo hriat vek theih lem lo a, tunlaiah chuan thangthlarah te chuan thil hi kan tui zawng kan tuipui a, kan Mizo society nun hi kan lo chhui lo a, nu leh pa te pawh hian a lo hriat loh theih dawn khawp mai hian ka hre ve ta, vawiina chu ka zawhpa pawh chuanin. Kawl ui hrim hrim chupin ka hria a tia mahse enge awmzia tia ka hrilh fai ta vek a. Kan pi leh pu te kha chuanin ruah an sur lo vang vang a, khua te an thlen hi chuan hreawm kan tia aw kan tia biakin ah te pawh kohhran hrang hrang ten tawngtai ten ruah tui hi kan dil a, keini ngei te pawh hian kan dil ve tawh thin a, mimal te pawn kan dil thin a, Pathian hnenah kan tawngtai a, ruah sur turin kan dil a. Ni awmzia chu kawl ui chu i pipu chuanin khua an that vang vang a, kawl ui hram a deuh an hmuh chuan an lawm em em vek mai a, chu chu ruah sur dawn hnai upain an lo ti thin a, heng kawl kulah te pawh hian kan sawi thin a, a lo dik a, khani a hram zan emaw a hram tuk khan a sur nghal chu ni lo mahse kar khat lai te pawh a la rial a, mahse a sur nge nge thin a, a rei leh rei lo kha chu a sawi thlip thlep thei lo a tih thu thei ka sawi a, khang te kha Kan tawng ngaithla te pawhin kawl ui chu kei pawn ka la hmu bik miah lo va, a hram beuh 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 a tia ti khan a bauh leuh leuh a kawl ui kan ti mai thin a. Khang te kha kan pi leh pu tena an lo tih thin, inhnem nana lo hman thin a nia, khang te kha kan hriat loh chuan kawl ui chu beuh leuh leuh a beuh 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 a ti khan khami khami a tih kha chuanin Khatia tih kha chuanin ruah hi a sur ngei ngei a, khang te khan lo hre ve mai mai se chu maw kan ti mai mai ni chu. Heng pa upa pui pui te hianin engtinge hram an tia beuh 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 ka ti an lawm khawp mai. I hria ngai ang a hre ngai e hram chu tia i a kawl ui a Hram te pawh ka hre chuang lo a, eng emaw ni mai mai ka ti a ni. A lo ho thei patling nutling pawh hi thil hi lo hriat loh theih khawp mai a, chuan chuan ka ngei deuh a, pat thil hi a hriat loh theih lutuk a, hri awm a ka ngaih hi maw. A va hlimawm em aw a. Mahna Kan inkawm tawhna khan maw? Kan inkawm tawhna khan nang khan mi rawn zawt loin ka hria, min zawt nge zawt lo, mi zawt loin ka hria. Khilaia i khawzawl kan awm laia i alo putar pakhat sakein a ring ruh a seh chhiat a seh piah khami chungchangah khan maw? Ka hlau ka hlau lutuk a, ka khur a kei pawh ka tih kha thi turah ka inngai ve a, min ai kaih a ni ka tih kha kan inkawmna khan ka sawi tawh a. Khatah pawh khan Pu Eddie nen kan inkawm ve tawh a, engtin nge khawchhak tawng ang deuh mai hi a rawn tawng bul bul mai a, i dah khan i mahse khami rawn tawng bul bul kha mihring emaw ka tia ka chemte kha paiah ka dah lut vat a, tichuan ka seiru kher kha mi tawk tur ka inngaih vang khan ka zak deuh a chemte kha paiah ka dah a, seiru kher leh seihlum ka la chhuak a, Tichuan mahse ka tawk ka silo rawn tawng bul bul khawchhak tawng anga rawn tawng a kha ka sir dinglam ban hlam hnih vel lekah khan a tawng ta daih sia kha kha chu ka hlau khawp mai a tih thu ka sawi a Puia nia khan engtinge khawchhak tawng anga a tawng dan chu i zir thiam a ti zir thiam lo a tawng ka sawi lai ka ti lah nai kan kun luam bai khan a ti khan ka ti mai tikhan a ti mai in ka hria a zir te chu zir thiam reng reng a tia khawchhak tawng hi ang ka ti ber reng a sapui tawng kha lo ni dawn a nia maw khang te kha kan ngaihtuah chhuak a tuna kan inkawmna khan thil ho tak si a tawng dan i zir thiam em khawchhak tawng chu a ka pian bul lo tih khan ka pai tel ang ka sawn lo ka lam pawh an ti mai ka hria pui mi pawh a nui nui mai a a nui zawk khawp e a zir pawh i zir thiam a tia ni tur anga ka rilru lo awm ang khan ka zir a tawng ang chiah khan ka hre chiang sia khami Pathian min chhan him vel a ka kawng bo vel ka tih kha maw ka sawi a a chung te chu a ni deuh mai mai nih chu.